kumsang ni pakhat June ni khat zana neya Nepal lal chung ko ate chu choi khom turin ankal khoma anni hi chuan thum na thlenga lal lo ni to anni in zanin hian an thian tenen inkom hlimna hun manan tuma he hun hi anlal fapa dipendra huai hotane an singa hian anu le pa Nepal lal nu le lal pa pon local ve a dipendra pi le aunau dangte po an lo tel ve bokani dipendra hian naw mei chia Shruti le mipa Nirajan te neya helai hmuna hian mizaum tak tak som pahnih te local khomin an ron thlena tanga dar ka reilo te hnuwa nataka hliam le tha an nivek dona he in thana aya rap thlak hi lal chung kwa hian ala thlengai reng lo ni cha le room na tam taka thlena mithi te chu ram mi puiten ur sun takinan suna an ram chung in rel bol na zong chu khoi buai vekin kumsang ni paruk vel khan Nepal ram chunga he boina lian takhi alo chuakani an ramlal fapati vek chulo nia engang ril rupua ti nge ani khamizana thil ti kha engwanga ti nge aniang enghong nge nei engwangin nge an chung kwa khatiang thina rap thlak tak kha thlen lalfapa dipendra chuan an chung te hnai vaile thian tha te chu choi turina soma thlakhata voi hni tal choi khomemo in mu khom hi an chung ko ti dan ani ve hrim hrima minute thumin da riat alari lo deuh tia chuan dipendra chung hnai te zong chu an ron kal kim deuh vek to a pugai nendra dipendra patea ti chau lo chu Nice to see you. What can I fix you? Well, I think a coke would be lovely. Oh, great. Anaw mei chia Shruti chuan apasal Kumara aron hruai ve bokani zirtom ni masabir le avoi thumna hian chung ko choi khom kan nei ji a Just a little bit of ice. zirtom ni dangang bokin choi khom oma thil dang lame me ma omlo Crown Prince Dipendra chuan in tur chi sang te chu sem kual velani And Kumar? One of these? Just a small one. All right, coming up right away. Help yourself to some nibbles. Sure. There's an open buffet later on. There you go. khoi hmuna nge choi khom tur ti hi chopchil taka ruwa man ani thina lalfa pa farnu pakhat chuan Dipendra hian katel theidon le don lo amani atangkhan minron zot to ani atini This one here. I local don em local turangin ka soidon chenia aron tia thilmak angreng ve tak om chu enga te vak chun kangai lem lo na in amai ro chu thil ra phlak tak thlen nu khan minron zolai vel kha ka ngai tu leta alo ruwa man lok vekani theyang em ti ka in zot ani tin ketaki chuan a soyani Just excuse me for a few moments, right? Dipendra chuan an chung ko zinga mi poimo tak lam tura neya an ho tu nu berle an chung ko khai khom tu ber api hruai tur chuan a chuak ta ni Dipendra omna le api omna hi in hlat lo te ania in chung ri chuwa chuwa le boruak rit lutuk chu reilo te chunga tan a chu san ta tlai lama tang to khan aril ruha na le buaina chuan ati buai to ni Dipendra hian kumtam takalta atang khan ahmanga em chu nupuya nei alo tum to thina ama hi deviani rana ni in chung ko hausa taka tanga lo seilian ania lal chung ko te ai point an hausa zok hial ani apu pu le hi Rana namzinga Nepal Prime Minister nung ber khania lalna le thunei nanga em thinani Dipendra te chung ko nen hian anin ngai na lutuk lem lowa Deviani nu hi Indian ni in chung ko hausa taka tanga lo chuak ve thawania anni panin ngai zong hian mana an chung ko te lo in ti buaina le in haltona zong chu a hriat chuatira chuwang chuan Deviani hi mawata nan du lo hlea api hlei hian adu lo zualani api chuan mi khwalten lo thleng kim to em antia kapa ti lo chun kim vek to kapa chu office an halak lo neya aron tlai dewang tin Dipendra chuan lo chang ani anni pahni hi anin nei arem lo nan
api hian voi khat chu ayan thiam te alo ron dir to a scientific proof engma po om lovin deviani hian fapa hrin sak theidon lo tia hril tira chuwang chuan Dipendra hena abial nu chu then turin alo ti to a ma se then chu atum lo le ani And Princess Helen and Princess Jayanti? Yes, they're waiting for you. Oh, lovely. I'll meet them in the annex. It can get a little noisy with your young ones in the billiard room. Dipendra chung khat laina jual te chu anom kim ta hle a ma se anuna mi poi mo ber Diviani ero chu aron kalve an phal sak lo ni Dipendra chuan Deviani chu phone ava pia Deviani chuan Dipendra hena chuan chuak alo tum chia chok anei chuak dun don ni lom ni I thei hil to em ni apoi love iman hun tur mi lo hrilo antia Dipendra ve thung chuan karon kal thei po ka ring love a ti tur la tam lutuk ka chung te choi turin ka som vek to mi som ni chuang choi tur sim sakan langai tina changa chuta Deviani chuan chung te tireng mai eng tingai ron chuam han don an ti deuh saka amu ta fu lo mel le ni He seems in a real foul mood. a chung te zong zong zinga hian akom ngei ber chu akazin parasa hini Ah, there you are. What do you want? a unau pa hi dan chunga lenga ni a motorin mi pahni alo shuhlum to a Kathmandu night club pakhata an security po silai na lo kap mi ato bok ma se tu manan khingam lo Cheers. parasa chau hi thinlung taka akom thin ani a What happened with the talk with your parents? Oh, nothing. We've just been talking about the marriage. I spoke to mother and grandmother about it and this and no. I'll speak to His Majesty on Sunday about it. tu man Dipendra chuan zuwa in hnem lutuk ti an shelova My shot. Go in the pocket. Bad luck. Kumar gora kai ro chuan zanina omdan chu mak ati dewa zan dangang lo leina hriani adu dan khan om kual vela arui em thu a soi boka Losing my aim a bit. chumi nu chuan thutlenga wa thuta ni Get me some of the specials. I'm in the billiards room. As soon as you can. Ah, thank you. atlang pui thuin marijuana emo has azuthina achang chuna tipol thin Dipendra hi kumsom ni pakualai ni to ma se achung te ma zial zokhi thilmoi lo takania ma se zani na hi chuan tu ma aker lem lowa poiti na pakhat ma nei lo mi tu ma chuan Dipendra rui zia chuan shelova Dipendra kazin parasa chuan arui ema wang chuan mutir mai chu thai na hretani kan kuat thanok noka ataksa po chu zoi vek to a ke po chu nuina nuk char ani Dipendra chu achat thla chuni der mai parasa chuan khoya ngai silai le abekida tinan zota Dipendra chuan chan porun chang mumal lem lo ma se Kumar chuan arui der mai ani ringani I'm not wearing one today. eng silai ma ka pai lo aron tia atong chu la fia viawa se chile mo boino in eng maron soilo rui chu ni se he ting hen ron tong mi lowang arui tak ka ring lova ati der hi angka ti berani parasa chuan Dipendra marijuana te chu do Canada thatpa chuan
po do in hong sa chu mua Pachual Stainless Steel, Upper Republic Road, Ti Romana College Louis Bula Hian, Mimal Pol Le Ko Shan Bung Lo Chi Shang Shang Heng, Step Spiral Le Step Pa Ngai, Fencing, Railing, Quang Zone na Structure Le Quang Nga Chan, Cross, Than Hung Na, Banner Frame, Lectern, Quang Stand, Pangpar Khoi Na, Gor Khai Na, Shurek, Chair, Center Table, Cooker Stand, Gas Bur Bu Fai Le Alu Bag, Nor Na Le Bung Ro Chi Shang Shang Englai Po In Kan Siam Thei Renge, Mystery Thiam Tak Siam Ani Awangin Kan Kut Nu Amoin, Designer Experience Ne Thatak Kan Ni E, Aizol Ko Chung Le Pon Lam Tan Biak Po Thei Reng Kan Ni, Phone number 96123 66646 Le 600-906-1428 a hian call le WhatsApp mangin biak po thei reng kan ni e Pachual Stainless Steel Upper Republic Ti Romana College Louis Bul Republic Main Road Maido Channel Ramlun North Dait Peng Hi Tata Company Product Voltas Home Appliance Authorized Distributor and Servicing Center kan ni e Voltas Product AC hi India number 1 ni Mekani. Heng products, fridge, washing machine, deep freezer, water dispenser, vesicooler, water cooler, kan kol kimple a. Tin Japan company Sansui product Shang Shang te Hiron en Vela. TV a Peichuan company dang ayin at chatdan in Tluxia amanaton ber hialang. Servicing kan tithengal vekbok. Maido Channel, Ramlun North, Dait Peng. Phone 985698-6182. Why bother? Hope you feel better soon. in kom limna lama chuan Dipendra chu a omlo ti an hre chuak ta Perhaps it's an allergic reaction to something. May well be. He was perfectly fine when I was talking to him earlier. Mahesh Wal Singh hi Dipendra Patea ania lo thleng ma saber ani nge ni mel lim takhan ka hmuwa fel fai takhan alo ama rui mel po pulo bar lama chuan min hruaya a eng ber hinga induang te min tia What would you want? I'll take a scotch. Ah, good choice. That's what I'm drinking. ama po chuan hetiang hi keipon ka inange atia no chan ve che in thlitani Cheers. chuti lai tak chuan general rabi kamak pa polo lut ve ani hi lo thleng ma saber dot tu ni ani po chu zuin turin kan som ve ngala Some scotch for you? Oh, sure. How about a game of billiards? I might have to decline, if that's all right. Dipendra hian zuin hi thiam thin khopa tun tu mai ro hi chuan arui ve le mai abial nui na ron ko lai po chuan a chat thlati ti der to ni No. Hello? Dippy? Dippy? I can't hear you. I mean, you're kind of sounding strange. You don't seem like you're in the party. Are you? Oh, let me sleep up. Dippy, can you tell me where? Dipendra chuan a phone call a chan tak lo wang chuan security office lama line chu kal ta daya hello security office ania Deviani chuan Deviani rana kania lalfa panen ka inbia a that lo mel tuk a tong boy noi maya khongai na ma kha thaim ti mi lo check sak theyangem antia Can you just go and check on him and let me know if he's alright? ola mem kan han check anga chanchin kan ron thrileng che Let us help you off with yourselves. You'll be more comfortable. a next room pakhat
choi khom na pia chuan lalpa chu anu puile api zonte kom turin aron thleng ve chia Perfect timing. We were just getting ready to make a toast to the Queen Mother. Ladies. min lo hrethiam lo kapu lalfa pa chu nuam sam lova ama khuma mutir ni to mi panhinan vil renge tlemin zu in hem dewani karing ti thu chi hlo pakhat chu na ron hrila All right. Thank you. But please excuse us. I think we'll go and join the fray now. Yes. Come. It's nice. She likes to be with the youngsters. The weather has been quite warm these days, hasn't it? I wonder when the rains are going to come. I've just been told that they've taken the Crown Prince to his bedroom. Seems he's a little worse for wear. It's the big button on the left that says on. I know that. He didn't drink that much. Did he? He has a lot on his mind at the moment. It's okay. I'll be fine. You can both go back to your rooms and get some sleep. Zuba ka hian hesis hi em maya dipendra hian hesis hi ni khata tam tak azu thinin chumai ba ka ril ruha dam doi a ei tel reng bokani doctor te chuan dipendra hena hian ataksa ati halu tuk thina wangin ril ru hrisel anei theilo tian lo hril to a ataksa te alo ri to awang le exercise te alak ngai lo awangin a hrisel lo tel boka ano panlaya nun lim tak anei thin ang tekha tuna chuan anei to lo shim shimani kumngami velek ani lai tang to in ama hi ka hria naupang duam tak ani thina afing ema nial ne theilo khopin thila hriani dipendra chuan athil ti thei zia le alal zia te chu a hre ve kani dil ka mate chuan atlan kual vel thina atla hlumang ti ka hlau theilu tuka lal zawm tlan kual to su ka ti thina ma se ka thu soide chu enga ma ngai lo ti tur le ti lo tur min shil chu min shil phak po ka ni lo ati tlat thin kum som paruk mi alo ni chuan apa ti danangin England lama lekha zirta lalfa pa zirtir tu ni turin min soma anlal hi lekha galo zirtir to thina anua lalpa chuan kafapa lekha lo zirtir ve thengem miron ti ni lekha zir pialama karate lama hian atui ema athiam le bokani team captain te poni chauchar chara tuma nan he thei ngai lo kumsang kha zakua somkua pakua khan India chuan Kathmandu nena anin sum don tonna ati topa boina na satak chuakin lalnu asuya chuan lalpa chu thutluk na siam wata dipendra chu cha ho wat turin atini heti hunla hi kala hrechiang hlea dipendra hi anu hian ron ho wat turin atini apa ron puizok turin atia lalpa hian afapa hi ngai saktok lo wangin anin ngai na lowang ti hlawani mase anu hian alo hresual dewani dipendra hian apa hi ngai san em baka a hmangai em a chutiang bokin aram hi hmangai em ani dipendra chuan ka hnena hetiang thil hi lo thleng le ta se ka vek theyang ati kapa ril ru ha le boi ta ka om chu mua sheu me ani ti thu soini lalpa birendra chuan mi pui thinrim ta ti dainan an hnena thu cha te soya heti la hian dipendra chu kumsom pakomi alo ni ve to a mi pui tling tak tak ani ve trep to ni atlei rola yang ai zong supriya sa chu nupuya ne yadua
lal nu va nu ani nge nge lal nu ero chuan in nei tur chuan an la no pang lutuk atia aphal talo ani chutiang ani tak sia chuan dipendra chu sipaya tangta sipai na hi angai poimo hlea thu le hlapon alo au chu pui ve to hi alani dipendra chuan mangai te chu thei ngilin kati tur dik tak ka hria thisen chu angai chang point kain ring renge kang mai na satak chuak ma se thisen manga ti rem ka tumang he uniform karam chin chena mang hian khovel te chu ka soi ngingang atini kumsang kha zakua somkua panga khan inglena deviani rana nen hian anin mel hriata aril ru a hne ta hle maya ama chung te phalna tel lo chuan engma ati thei si lo chu wang chuan arukin ai ngai jong ta huna local zela Kathmandu mi puite chuan an lo hre ta zelin anin thup thei ta lo ani deviani te po hi chung ko lian tak an ni ve a ama hi a mel thahle boka midangin an nei khal a hlo lu tu ka wang te hian voitam tak in nei puya alo som to thina min nei du lo chuan tur ka inanga ka in ti hlumang ti te in alo vau to thina ne dipendra ril ru ti ha ber tu zok chu an chung ko hi nia an thu oi du don lo ti chun hresa veka nei lui atum don ti po an hresa veka ni an thil ti thei om chun chu poisa pek to lo ani maya chuti chuan re thei takin an siam thei ti anin hreve kara dipendra chuan ti tur abai vai hle ni lal chung ko te po hian dipendra ril ru ha na le ril ru buai na te chu an hriat pui ve vek thowa thlak dang lam sakemo pui chu an tum chuang lo apa chuan tun pathian ni hian kan ti pui ange borok te po ti jang ma na an tia anupon chun choi lai khan angoi renga engma soi loina kal le da ya an ti ve api chuan aril ru han hi tunlai no pangte chu thil hi an du dan vekin kal sen duwa ti thu soya anu vek chuan chu tinga ol sam chu ni se thatur karin dan chuan aril ru hana hi jielok lowang ti thu soi ni deviani chuan phone aron biain ron biak chaka tum charchara khoyang ayom ka phone pick up thei reng box si lo a ha cholan ti cha ma se ka ring lova he tinga yom hi ka du lo ti hriat kha min ti mang angani ega tinga ka chunga he tiang hi ni ti aron tia dipendra chuan ka hrialom kan ha chol photange naktu wa ka ron be thaleng che atini dipendra hian thil ngai nat em dang aneya chu silai hi ni kumriat mi le kani lai khan pistol pe kaloni to a chumi nu atang chuan silai chi sang sang akhal ta char charani an sipai te silai da thana mun puya chuan adu duina lut theya adu du ala mi zel mai ni silai ka hi athiam lea mitam tak aya kap thiam zokin ama veng tu te ngei ai point akap thiam zokani thileng ki ma hian a berni tum vek zel computera silai manga indo hinwa mati hlea computera hian silai thatheyang ber tur te chu a design ve thina ni lal chung ko te chuan zana a silai ka puri hriat hinga ya an nei to a silai puak ri om to chuan 2 point dipendra ka pu ani ti an hresa adu huna aka puak top zel maya mi tuma angai poimo vak lem lo ani silai hi ngai na em a athu pui berani thin silai chanchin bak chu soitura nei lem lo silai ka thiam takani ti po ka hria akut pahnia ka rol te po azirna sa ve hle thina ni ti thu ketaki chuana soya
dariat le minute somli panga alo rik chuan lalpa chu midang te ti na le inkom hlimna ruma chuan avakal ve a How are you? Oh, very well. Would you like me to carry the bag tonight, Your Highness? No, that won't be necessary tonight. Nepal lal chung ku ate hian hun tlem te bak an nei to lo ani inkom hlimna ruma chuan lalpa birendra chuan a thian thale chung khat leina hnai tak tak te chu ati ti pui me ka mi zong zong chuan lalfapa dipendra chu amu hil to emon ti vekani Could you please give me my cigar, please? But you know the one with the motorcycle chase? I like that much better. You don't want to join the disco at the top end? Someone is trying to ring. Kidnap one tourist and we are stuck. They run and hide in the hell village. It's always like this before the monsoon. It's sure to break soon. And then it will be the rain that breaks up. And then the innocents suffer. And you know what that leads to? room chunga ron lu lai kha ka muma saberin ka shia akut khing hin silai ron keng ve ve ni ti in ketaki chuan soya Really? I wasn't told it was a fancy dress. Maybe he's carrying these weapons to show them to His Majesty. mi te mutan sipa uniform te chu hain silai te chu ron keng ve mai tura ka lo nga ya And then the whole world hears about it. And then, bang goes the tourism industry. tu emoni kan nuwa local thom hi ka shia kan hoile chu rin lo deuh mai in lalfa pa chu ka muta ni aku dinglama chuan silai clear thei chi hi kenga uniform ha boka Hey, what's up? What's all this? rin lo deuh mai in silai chu met puak tamai ani Pro hapa musical instrument le sound system plom takin kan zwara tin light le sound system plom taka ho tu kan ne ring buke biakin le hola sound system installation kan ti sak theya acoustic treatment Singapore changa zir chuakin min thu chi rang buke Zarkot A21 traffic point bul phone number 9612 159 365 Daifim Enterprise chuan tuizem tlo le zol turin inseng so tam jok le aman tam pha chuang si lovin tuizem a hral chuak le ta chur chur mai le mizo pa ko chuaka chuan a chuan om ta wing vek le litar sang khat chung lam home delivery kan ti sak theya Aizol phone lam tan sumo counter thleng kan da sak thei boke min ron pan la ilo makim nge yang ti kan ti ama che Daifim Enterprise tui da khol na konga pui tu che in
kan om renge contact 98623774430 7005 22417 ate hian bek theiren kan ni e Just wait. Ketaki chuan khatia munle muna apa ron kap tamai khathil mak takani min thong tak jet apa kha voi ni ma voi thum ve lai chu kapa What have you done? ti chuan silai chu chuata da thata khati hun lai takha ain rin lo lai berani tuai motal khan va bota se hetiang hi thleng lawang ma se tu man che te mo va bon tum lo mak ti nai kan khat vek ani Captain Rajiv Sahi Sipai Dr. Chuan lalpa suwa boy pui ngalin thisen chuak na salutuk chu tire nan a jacket chuan a vakhua room le lama thil thleng zong chu Dipendra pi te chuan an hreve lawani Firing going on? Oh, it's him again, shooting cats and crows. But anyway, Dipendra chuan a shotgun chu bag chunga chuan a khung le ta pistol le M16 chu ala chuak ani room chunga mi zong te chuan silai chu apuak pal ani an ring veka Dipendra ron let le chuan tuma anin ring man lo Dipendra chu room chunga chuan ron lut le chuat laia thi chongat lumek lalpa chu ka le tumani lalpa Birendra unaupa Dhirendra chuan Dipendra hena chuan athil ti te chu ti to vat turin atia ani po chu kapa aleng dor nge ni And landed a couple of feet back. apatea Kumar Khadga chutin lein akab le ngala Kumar anu pui chuan apasal chu va boa Khadga te nupa a thatlai kha ching takin ka hmua khaya rap thla kha kala hungai lo ani tin ke taki chuan a soi ani ka turbik le tumbi ka nei sa ang ka ti khop mai aka popop mai ni Boom, boom. kum khat liam ta a birthday an lom zan khan a unau te ho ne na chuan deviani I nupuya anei tumna kong lo dal tu zong chu a tha vek tur thu a lo soi to ni kalama tang lo chu min do an niang ka thil tum ta hi min thlop lo ani chuan tuna hian chu ngal ro ka ti tak tak ania tu po min dan tum chu ka that vekang a vau na te chu enga te vak an ngai hlom lova anau mei chia Shruti rai mek chu a ron ding ta ani chuan ron hawin khata tang khan ati tak tak ani ti an hreta ni Shruti chuan eng vai nge khatiang khan ti enga tingai unau te vau enga tingai mai sia le me ma in nei om sia tak tak hi hrevem Dipendra hian khang vauna te kha akal pui mek ani theyangem tupo mai chuan Dipendra hena chungko dan ngai poimo turin an hril chena tuna ngai zong po hi nei lo turin an tirenga khatinga ti ho zong kha tha veka tum ni berin langani Kumar chu atin le a amita taka en khan min ka du tak tak ka ring lova Mashe min kap ta thawani What was that? Better check it out right away. atir bera chuan mangang au thom chu security te chuan an lo hria Dipendra unau nu Shruti chuan
pasal chu ava boy som ngalani kanu pui chu ron tin vele ta ngala akap tamaya thei to pin atang ti chu ka hre thei ani kumar chuan athi nge ya in ringa miang mai hian aduna lam lama akap ta mi mai ni Sir, I can hear shots. All units, immediately. Security te chuan boina lian tak athleng tian hreta maheswara chu room kil thu thleng nuwa chuan abiru thei ta shama rilru kha boi veka rilru lian ber kha chu biru kani top mai amak pa rabisham sher po chuan aron zui ve ta ngalani King Birendra chu ala thilova abula silai chulaka afapa ka hlum chu tumta amai ro chu alai zonu sobai chuan kap lo turina tini We had enough violence. No. rap thlak takani King Birendra chuat laya tlureng kha ka hmuwa aban chu dutok toro tini om tak hian avaya anila chuan silai chu ka pur deuh le ngal Dr. Rajiv Sahi chau chu tlan chuak thei om chun nania anupui room pakhata tom mek po chu akal sandaya tukver kar tangin achuak ru thei shamane minute reilo te hnuwa chuan security ho te chu anlo thlenga parasanu komali chu tin lein akap ta ngala makdeu main ani hi adam chuakani amai ro chu lalpa farnu shanti chu ahmuna thingal Down, just lie down. Dipendra nu te Jayanti chuan midang chanpuina di la tuma amhel ka ngai tu chu chang hi chuan tun thleng po hian min la ra pani ka thawa mana terminator misual pang mai khani poisak na nei mi elo maseril rufim tak pu chung sin silaya min ka ai ma ka hlau jok chu amhel khani Actually, then being shot at. Saka hliam chu an that nge nge thin tiang deuh khan aka to hnu po chu an thi nge thilo en fia zela thi sen te chu ka hmaya kai nei nuaya chu wang chun ka thi mo ti niang min kal san ta ni tin ketaki chuan a soya commando ho chu an lu tumna tang chuan an lu theilowa hei hian hun tam taka payani Dipendra thian tha em parasale a unau dang te chu room pakhata chuan an tang hloma nilo unau pa nilove ti to su du tokro khongain heta chang hian chogro heti song so hi kanom to
huan lama kal tur chu ka hmu thei rei roya lal nu chuan a zui nga la ni chuan a unau pa ni rajan pon a zui ve nga la Don't. zui su ka tilom lom ani Him. Don't. anu le anau ni rajan chuan an zui ta thawa Out there. military te ho pochilo thlengin prince parasa chuan ti tu rashil hal zunga First take their majesties, then take the injured. Leave the dead for now. lalpa king birendra chu lo la dama Escort these people up. Where's the majesty? More stashes in here! At the double! a unau pa direndra po chu alo la dam ve bokane ma se taksa chu ti che thei mi alo Help is on its way. We'll soon take you to the hospital. Just try and keep on top of it, okay? lal nu chuan trap truo chung chuan ka fa pa hetiang thil hi ang vain ngei ti tak atimol mola nirajan po chuan ka u atok to alo ti ve a No! Stop him! He was your younger brother. What are you trying to prove? Are you passive? Listen to me, Anna. What are you trying to do? ama dipendra ngeina alo soito mangai te chu thei ngilin kati tur diktak ka hria thisen chua angai chang poin ka in ring renge kang mai na satak chuak ma se thisen mangati rem ka tumang he uniform karam chin chian mang hian khovel te chu ka soi ngingang alua chuan silai chuk tuain ama le ama chu ain kap hlum ta buainara phlak tak chi alo top ta hemi trum hian nepal lal chung ko jingami mi som le pathum zet chuan nunnan chanani ama le main kap hlum ani le nu le nau kha nira chana chu ka hlum ani kanal nu po Dipendra khan kanal pa silai na kap midang po kam nol mai nilo kalsu kalawang kalsu Can't go in there. I have Please don't. Everybody but Indrajendra is dead. Oh, what about the king? He's been taken to the hospital. Are you sure he's okay? We have to go and see him. thi nara phlak tak thleng wang hian an rama chuan nakin thlengin ngong po nei lian don le a ara phlak lu tu ka wang hian oi po har an ti jok hial ani
MotoGP entry te chuan khovel hopa tire thale rin tlak ber chu kan hremai ome most valuable tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi ani a quality chung chuan aya man tlom siglesa kong chia le tha kong hu diak le na lam han tur bi a size te ber atang lian ber thlengin kan nei renge world strongest tire brand thlanna pakhat na haumek tu Michelin tire ngai hi a that big zia hre turin i two wheeler eng chia po khan han vu ve ta che Michelin sul chuak tu compound technology 2CD tire phe hi chu idu thusam ani le zual nge ya tire raldan rual lo asir khi in lei kong thil le diak wanga buai tubeless tire ni si theb le ringa thin wanga i buai ani chuan Michelin tire nge hi ron mang ve ta che kumnga chungjet company warranty kan pe a nuam tak chung sia him le dam taka ilir thei i khal thei hi Michelin du thu sa mane Pirelli IRC V rubber Metzeler Seat Apollo le adang te po kan kol renga ne kan customer te nitrogen air kan free zela berek le thil hriam ra wanga tire pop thin pumpel nan tire silan thi ron mang ve ta che Mizoram ta na Michelin distributor rom chun Zorin Auto Center tuikwal vibe kon rota hian ron leng lut ve le lunglei bazar veng kikona branch showroom kan hong thar boke Priya. Priya! Changwal imuhil ve the na nge a. Oh. Ipan hela vakal vatla Nil Kamal madres ngai lewang en veng halang che tiro imong le tui taka muti du chuan Nil Kamal mattress angi lomu ve to angche Nil Kamal product thazia she turin Raltech collection chanmari ramphun rota hian ran leng lutla mattress chi sang sang mai ba ka ikho saknom na tur in sumong ra chekim kang kol boke Raltech Collection, Nil Kamal, authorized distributor for Mizoram. Contact 0389 2345 275. King Dipendra chu military hospital a shruai watania silai mu tam tak dong ma se ala thove chok ane Quickly, bring him in here, quickly. This way, come. Get some more oxygen, quick. He's lost a lot of blood. This is not looking good. What's your reading? Get some more oxygen, quick. He's lost a lot of blood. This is not looking good. What's your reading? King Birendra khachu mifel tagania Nepal chuan Lord Vishnu ron piang no leng hi lan nga ya ani tak po karing ani Afraid there's no home. Dar ko le minute som panga chuan King Birendra chu athi thu pu anania lalnu asoria I ruang le lalfapa Niranjan te chu trauma ward anda lalfanu Shruti chu hospital thlenma shetin achat tha kumsom ni pangami lek ni in afa te pahni le apasal akal sanani kannu ruang anron zon lu lai chu ka hmuwa trauma room atang chuan mithi ruang da khom na lampani an zon ta ka hmangai ka chan don ani ti chu ka hre thiam ngala ka fanu ten nu an nei to don lo ani ti po ka hre thiam ngal war ani Kumar Khadga, Princess Serada, Princess Shanti le Princess Jayanti te chu kong laka thi angin puan an nia lalpa unaw pa Direndra po chu hospital an thlen nu reilo te aboral ve ngalani atuk kumsang ni le pakhat June ni chuan mi pui te chu abara khai hle maya an chung ko chanchin duom lo tak chu lo hre ve in an lunga che em ani mithi ruang te chu hal ral an nia magdeu main Prince Dipendra chu ladama ventilator manga en kol ania achung te ruang an hal chung khan ama hi lalapu anani amak kati khop mai khatiang thil ra phlak tak tak a thlentir nu apo lalatana an han puang le sham khachu tin ketaki chuan anga idana ni lo thu asoi chuak hialani Dipendra chu ni chung chau alal mana June nili tlaidar thum le minute somli panga chuan achat thlave ta ne ama le ama ain ka na khan sera siama Dipendra hian akut dinglam amang thiam zoka
enga tinge khamizat khan akut veilam mangin ama le ama ain ka silai mu pahni alu akhan mu ani boka autopsy tiani mi alova thilra phlak tak tak thlen na mun kha senghoi ngal vek ani bokani Scotland rama mithiam ten forensic science manga he thina hi chui chian an dil na po chu nol sak an nia mit thi chung te hian he thil thleng khu bo nan hian hemizan hian silai mu per pal wanga thina thleng ninan soya amai ro che tu man an ring chuang lawani he thil thleng chungchanga hian mi puiten zona tam takan neya Nepal sarkar chuan an thi dan te chu tar langa sarkar chuan aduang angin thu chu thei mi puite chuan an du chuan an oi theya an du lo chuan oi lo mai jela sarkarin lal chung ko te thi dan a soi chu Nepal mi puite hi chuan an oi thei lo ani gainen tra chei khom na kal ve lo chun chu lala puana neya ani hian rin hlel akai hle ani fin fiana engma omlo ma se Nepal mi pui tamjok chuan gainen ra ru manna vekanian ringa anu pui ngei po ka hliam ni ma se tin afapa po anu na zuasak ani le zela mithen khat rindan pakhat le chu dipendra kha ama le ama in kap ni lovin vengtu pakhatin akap ni nan ngaya adikle diklaula kan she theilo tuma an tong chuak ngam bok si lo nen atopan mu chuale rindan chu in phiaruk na lam thil ai ma in thil hriat lok lo thil thleng thut anga ngai ania heng thil thleng hian lal ber neya ro rel na nei ai chuan mi puite ro rel na sarkar apoi mo zia atar langani khatiang thil ra phlak takha kala tong ngai lo amai ro chu ka tel ve kha kalom le linga khang thil thleng zong zong kha mu ve lo ta ila Nepal mi pui tam takin an oi lo ang khan ke ngei po hian ko oi ka ring bik lo ani tin ketaki chuan a soyani